movie in janna chuan tlangwal pakhat jin siok lo langin a chung tinen anin thar tur an pan mek ani a u chu u siak ni in jin chuan angaina hle a u chu lekha thiam thei tak le infiam na lampo ti thei tak mai ani a chu baka thian kom thiam tak ani boka wang chuan thian le ngai na tu po anga hle ma se u chu car accident tok lovin a kevei lam chu a bai pha ta ni an bungwa te chu ina chuan an zon luta an buai ve hle jin le u chuan room pakhat chu anin chom angai ri dona a chan po anin lua tu masa te chuan room pakhat chu an bungru da nan an lo la man ri wangani an room an ti fel lai chuan u chu anu in ron kovin in hnuai lama chuan a chuk jin le an bungru zon lu puitu pakhat chu ti in chupa chuan a unau pa kumzat te chu zotin unau vesia chuan anin an lo thu te chu a shila ma se jin chuan nui chungin bidang pon chu tianga an soi thin thu chu a shil ve mai zana chuan anin thar lom nan chuan anu chuan eitur tui tak tak siamin zania an kil ho pa ber chuan room pakhat in lua tu masa ten an bungrua an dana chu honglo tu chuan a shil loma chutia cho an ei mek lai chuan in chunga room pakhat atang chuan thom aron om tatlat jin chuan thom chu hria in an soya ma se a chung te chuan wa su le check kak na sat awang chuan engemaw mai aniang an lo ti sak pa ber chuan jin chu adam doi ei theng lo tur chuan a shil zana chuan u chu mu masa in jin chuan earphone in hla alangai thla chuta thom a shile tatlat mai room honlo tur an ti atang ngei khan ani le tlat va en fia tur chuan akala chuta kongka ahung don chia tia chuan u kha ron lang thutin engei ti aron tia athom sha chung chang te chu an shila an pahni chuan pon kongka chang chuan thom chu an han ngai thachina ma se engma an shezui talo chuta u chuan jin chu pona boruak thiang him dong tu chuan a shwai chhuak ta dai wa su hnuaya chuan an ti duna chuta u chuan a phone chu ron ri in apa phone call alo ni thil engemaw ti tur chuan aron shila u chu in chunga chuan a lut thlangal jin chu in chunga lut mai lo chuan pona chuan la omri in la te chu alangai thapa a hnu rei vak lawa chuan ani po chu ina lu atum chuti lai tak chuan a u chu tu tenen emo chuan an lo in swal buaya chung ni swal te chuan vena an no lut lui an tlan pui ta dai maya jin chuan a en vong man mo takin ina chuan tlan lutin anu le pa te hnena chuan a swalin an kidnap thu chu soin ni khashelavin a om zui ngal jin chu ni engemaw zat hnuwa chuan ron har ve hlolin anu le pa te po chu an lo lom hle ma se a u chu an lo la zong hu thei hau lo mai hun rei lo te hnuwa chuan an ina detective ron kalin jin chuan a u kidnap ani zana thil thleng a hriat ang te chu shilin van license plate number te chu a shil vek ma se detective te chuan chu tiang van chu a om lo thu an soi tatlat mai miswal te chuan an ron biak hun chu an ngak ta top maya ma se kar ni aliam le po chuan miswal te chuan poisa po engma an ron dil ta hau lo jin chuan zantin amumanga chuan thilmak tak ataka thleng to ang mai chu amang china room hon phal lo te thleng khan amumanga alo mu thin a una pa abo changa ni som pokwa zet aliam hnu chuan u chu ama in ina alo ho vele nol ma se u chuan van duai thak takin kidnap chung chang chu hriat chhuah thei anei lo doctorin an en fia chuan a thil ton kha arap thlak mawangin a shereng thei to lawa chuan angai jin chuan a u mizia chu a in thlak hle in a she thunga zana u chu chhuak za in zinga alo ho le man zia thu nikhat chu jin chuan adam doi ei tur chu thlau palin kitchen counter hnuaya chuan atla lut dai lak chhuah tuma a buai lai chuan u ron langin thil ei puya alo som an pahnih chuan thil chu ei dunin jin chuan adam doi kha a ei the hil ta dai an thil ei lai chuan jin chuan khoya nge ni zana i chhuah ti chuan a zota ma se u chuan khoya ma akal lo thu chuan a chang ma se jin chuan a chhuak lai thom a hriat treng thu chu a shila ma se u chuan amumang mai ani arin thu chu a shil
An thil ei zawh chuan u chu a hna a kal turin a chhuak a chutia a chhuak tur chu Jean chuan ngun takin a lo en a a ke veilam bai thin kha a ke dinglam chu a bai ta deih tih a hmu mak a ti hle a u hnenah chuan a ke chungchang chu zawtin u chuan a hmuh sual bak ani lo thu chuan a chhang ta ringot Jean pawh chuan a ngaih tuah chhunzawm lem lo zanah chuan an chhungkua chuan zanria kil hovin chumi zawh chuan Jean chu a roomah lehkha a zir a lehkha zir lai chuan dawhkanah chuan a lo mu thlu a u chu thovin Jean hmai zawnah chuan mechanical pen chu tiri in Jean a mu hil nghet tih a hriat hnu chuan u chu a chhuak leh ta mahse Jean chu lo mu hil derin u chu a zui ruta u taxi a luh vel leh chuan Jean chuan taxi dang pharin a ve ngal u leh midang pahnih te in belai chu va hmu in chu mi te pahnih chu an ina detective anga local te kha an lo ni reng mai chutah Jean chuan a u chu zui ru zelin mahse detective pahnih te chuan an lo hmu ta tlat Jean chu tlanchhia in misual te chuan an ngal Jean chu biru in detective te chuan an hmu lo hlo a himta emaw a ti hmana mahse a u naupa kha a hnunglam atanga ron lang thutin puan chuan a ka a ron hup saka Jean chu ni khoshelovin a awm sin in thlakin Jean chu a lehkha zirna dawhkana a u naupa a zui ruk hma a awm dan ang chiah khan a lo awm Jean chuan thil awm dan chu hrethiam lo hle in a u naupa u a hmuh chuan bedroom ah chuan a inkalh hnan ta tlat u chuan thil awm zia chu ron zawtin bedroom kawngka chu hawng turin a ti mahse Jean chuan duh lovin nizana a u a zui ruk dan zawng zawng te chu a sawi a mahse u chuan chutiang thil engmah a thlen lo thu chu a hrilh nimin lama a damdawi a ei le ei lo chu u chuan a zawt chutah Jean chuan damdawi kha a ei ta lo tih chu hre chhuakin thil thleng zawng zawng chu a ngaih tuahna mai mai ani chu a ring ve ta a u room atanga a chhuah ve leh chuan Jean chuan thil hriat chhuah a nei ta thut a taxi hman chungchang kha u hnenah engmah sawi a nei si lova mahse u khan a lo hre tlat bawk si chutah rindan a nei ta a u naupa an kidnap hnuah a lo haw leh chu a u naupa tak tak ni lovin midang daih a u naupa anga lem changah chuan a ngai ta tlat a nu chu thil awm dan chu hrilh vekin zana u a chhuah leh ve leh an pahnih a zui ru tu chuan ruah hmanna an siam zana Jean chuan a mumanga room inkalh kha hmule in a harh hlawlh in hnuaiah tui in turin a chhuka chutah a nu phone beri chu a hre ta tlat a nu chuan a u chu lo bia in Jean hian a ring hlawlh tran che a kan fim khurangai tih thu chu a lo sawi chutah Jean chu vakal hnain kawngka chu a tiri palh ta hlau a nu chuan thawm chu hria in a ron en kual ngal Jean chu a biru hman ta hram a nu chuan Jean ngei ani chu a ringa a roomah a chho ngal Jean pawh chu hmanhmawh takin pawn lambang atang chuan a roomah chuan a chho a nu a lo thlen chuan Jean chu a khumah a lo mu leh hman hlo mahse Jean lo huh hluam leh tukverh kawngka lo in hawng atang chuan a nu chuan amah ngei ani tih chu a hre ta tho Jean nu chu lo lang le in phone ah a pasal chu bia in an thuruk chu Jean in a hriat tawh thu a hrilh Jean chu lo lang le in an tukverh atanga zuang thla in tlan bo a lo tum kawngah chuan a pa nen in hmu in a pa chuan khawiah nge kal a tum te chu a zawt Jean chuan a thiantu emaw a hmuh lawk dawn thu chu a hrilh mahse a pa chuan a chhuah thei lo thu chu hrilin inchhung a lut leh tur chuan a ti chutah Jean chuan duh lovin a pa chu a nam thlua a tlan che ta daih chutah a pa tereuh misual pakhat chuan a lo la zui police station hnai berah chuan a va thleng ta hlawlh police hnenah chuan thil thleng te chu a hrilh chutah Jean kumzat an zawh chuan Jean chuan kum sawmhnih pakhat a nih thu chuan a chhanga police te chuan mak ti hle in darthlangah a hmel chu en tur chuan an ti chutah Jean in a hmel an en chuan a hmel chu a lo lang upa hle a in ngaih anga naupang chu a lo ni hauh lo tih a hre chhuak kumsang khat zakua sawmkua pasarih emaw a tih reng lain kumsang hnih sawm pasarih an lo hmang mek tih a hre ve chiah bawk thinrim tak chuan an inah khan a va haw leh
chuta room in kal lu an phal lo na khan valutin milem pahnih chhuata thisen nena lo om chu a hmu a chung te kha ron lang ve ngalin jin chuan thudik engkim hril tur chuan angen a unau pa anga angai u chuan an omna ina hian tual thana rap thlak tak mai kumsom hnih liam ta a thlen to thu chu soin nu pakhat le a fanu chu tha an nia ma se police te chuan a that tu chu an chui chuak theilo kumdam tak aliam hnuah chuan mi thi chung te chuan tual that tu chui chuak turin an roi thu chu soin an chui na atang chuan jin chu thwal that tu nge ni chuan an hria jin chu kidnapin an dop ta chiama ma se jin chuan kha thil tleng kha a hre chuak thei ta tlat lo a hriat na te a nei let le theinan ruah man na siamin kha thi na thlen ma a hun man dan thin ang chuan an om tir le chutia an ti chuan jin chuan a mi tha chung chang chu a hriat chhuа le thei an ring ani a chung te anga jinin a lo ngai te chu a hriat na a nei let le theina na lem chang vek chu an lo ni u chuan soizelin ama an kidnap zan khan jin hriat na nei let le theina tura ruah man na an siam zan ni in ma se police lo lang thutin u chu in bum na thil awangin an ron man ta tlat si a an tumang chuan thil chu akal thei ta lo ni som pakwa zet atan box si awang chuan misualin an kidnap ang chuan a om ta topani an chu eilaya jinin ri a hriat po kha inchung ruma an miroi ten tual thana thlengta an mungrua omdan te ang chia an lo rem vel wang chu alo ni a jin damdoi an pek thin po kha a hriat na a nei let le nana puitur damdoi alo ni reng chung thu zong zong jinin a hriat nu chuan tu ma a tha lo thu chu ala soi tho chuta ven atang chuan zuang kha in tan bo chu atum an na lama ven chuan thing chu a suta hlo jin po chu chaklo tlan chuan ron suta mia mai chutia konga ale reng lai chuan a hun kal to le chu a hre chuak ta wai mai jin kumsom hni pakhat ani laya thil thleng chu ron langin a chung te tak tak nen chuan kara chuangin anin thar tur an pan ma se vanduai thak takin an che swal ta hlo anu le apa chu thingalin a mi pa chu din mun khir taka a om tharuk zet nu po chuan a chu zia om lampan theilovin doctor chuan zai angai tur thu chu a hril ma se zaina tur sum chu ani ang high school zo hlimtan chuan han nei ngai na om lo internet a chuan hna thona tur chu a zonga a hna zon na chu tu emo hian ron reply in meiche pakhat that tur chuan ati asum amomo awang chuan jin chuan lo rem ti in chupa chuan chu nu ina lu thei dan tur te chu chiang takin a hrila meichhia chia chu that tur le afate nopang chu engkin ma ti lo tur chuan ati jin chu ina avalu chuan aril ru thlak le in tu ma that lawa chhuwa le ngal chu atum a chuak trep tia chuan chu nu chu ron har hlolin jin chemtek nga lo ding reng a hmu chuan a aw tawak jin chuan aw lo tur chuan ati chuti lain a fanu chu in chunga tang chuan a ron chuk hlol jin a hmu chuan a hlau lutuk chu a ruma a tlan net le ngal jin chuan zuin a tum lo deuh chuan a vit pal ta hlau mai nopang nu kha ron thleng chho ve in a fanu vi ani ti a ron hmu chuan a aw ta chiang chuta jin hlau thong lutuk chuan anu po chu a vit ve le ta in a chhuah san don chuan mi panopang te chuan a lo en reng jin chuan nopang hena chuan number za som thleng chiara anu alo let le hun ngak tu chuan ati nopang po chuan a soyang chuan ati ve mai bok in a chhuah san don chuan a mi tha te chung ko thalak in tar chu a hmu a an en chuan pa ber chu a u en kol tu doctor kha alo ni reng mai jin chuan ama roi tu chu ataka ava hmu a arin ang nge in a u doctor kha alo ni reng doctor chuan an ram sum din mun chhelu tu ka wang chuan anupui kha tha tira anupui life insurance manga afa te ne na in enkol adu wang chu alo ni anupui chau ni lo afanu athat tel ti a hriat chuan doctor chu thinrim hle in jin chu in chunga tang chuan nam thak atum ma se amma chu chiswal ta zokin atlata hlawa a thivele ta sin in thakin jin chu hospital a omin alo harve to a unau pa angalem chang u kha abula chuan lo omin jin iv a chuan tur lo thun atum chuti lain jin chuan a hriat chhuah vek to thu chu shilin
tual that tu ngei ani thu chu a sawi chutia ami tha dan vel a sawi lai chuan u chuan kha ami tha zana inchhunga naupang te kha ani thu chu a sawi ta fasha inkulna a seilin angai pha thu le anun harsat pha zia te chu a hrila chuta zona zodin tunge kanu that tur khan tir che atita apa ani nge arina wangin azot ti jin chuan a hrethiam ma se jin chuan thudik chu shildu lovin tu man that tura anti lo thu chu a soi tatlat ma se u chuan dot a soi ti chu amit menga chang chuan a hrethei alorin hlel sa anga apa chu anu tha tir tu ti a hriat chuan tuar zo lovin u chu hospital atang chuan zuang thla in ama nun na chu alata jin po chuan tual thatu ani awang chuan hriom ti emin tur kha la in a injection ve boka movie chu atop ta